pangpar anga chuai le mai thin tring mun toy te a hian mi ta na thin nuam le ha dam tura moi taka par chhuai zirangu episode ma salama kan hmu to ang khan Xiao Yan le Zunar ta ti lo midang zong zong chu purifying demonic lotus flame space atangin an tlan chuak vek to ani kha chuta chuan purifying demonic lotus saint thara chu lo langin aril ro chu an na hle a achan chu purifying demonic lotus flame chu ti chet adu lo wanga ni ma se tu na chuan du thlan tur danga nei to lo purifying demonic lotus flame thin un na chu are ngai lo wang ti a hria chu wang chuan a fin na le hria dang na chu ama rolin a thai bo ta Xiao Yan le Zunar te pahni hian heng song song hi an hu vek ani chumi hnuwa chuan purifying demonic lotus flame chu naw piang hlim ang main alo piang thar le ta ani ti chuan Xiao Yan chuan purifying demonic lotus flame chu refine atum tran ti kan hmuwa ma se ama chawa ti chu atan chuan a har sa hle chu wangin Zunar po chu aron kala abula chuan a thuwa aron thlopa an pahni chuan lotus flame chu an refine tran ta ani ti chuan asin chu in thlakin en siang kan zinga mi si kan stone kan tia kan hriat thin omna hmun alo langa ta chuan elder yawang wi chu kalin athil hmu chuan atimang ang hle chulai hmun chu alo chhevek to ani a hnunga yen kana an elder wa yaw le leiklana an elder po an lo thleng ve bok an pathum chuan an thil hmu chuan atimang ang hlom hle a elder yawang wi chuan engting he tiang hin stone kan hi an om thei helai hmun hi stone kan te omna kha ani lom ni stone kan mi tuma hmu turan om to lo he hi a ma ling kan an bodan ang chia kha ani eng thil te thep nge lai hmuna hian thleng kum som po thling lova en siang kan pani chu khowela tangin engma hnu ma po hnu chhe lovin an bo to pa avoi khatna kha chu thil thleng pal po ani mai the ma se tu na chuan he hi thil thleng pal ani theilo mi tu ema chuan tum nei takin en siang plans te hi a target ani atia en siang plan kan ti te hi kan lo hriat to lo takin dodi level bloodline ni te an ni a en siang plan pariat omin chung te chu sau kan gu kan hun kan yan kan le kan yaw kan baka kan bota pahni si kan le ling kan te an ni le kan elder chuan kan le kan chief ne na ka ki le nga la nga ni he hi ka report nga don ani atia yaw angwe chuan ni e heta hian reilo te pokan om to tur ani lo tuna si kan din hun khir hian en sing kan pakhat chawin he be na ra phlak ta hi an ma chon theilawa chu wang kan pathum hian inzom na kan siam angai ani atia chu tianga soila chon yawangwi chuan scroll la choka pakhat chu yan kan elder hne na ape a pakhat chu le kan elder hne na pe in an kan chief hne na plan turin atia pakhat chu an yaw kan chief hne na ape ang ti asoi chu scroll la chuan kan pathum ten inzom na an siam theina tura sopna ain zia kani elder pani chuan an rem tia ti chuan la hmun tang chuan an pathum chuan an chuak ta chumi hnuwa chuan googlana asin ain thlaka anni point si kan chungchang chu lo hre to in an chunga thil thleng chuan ati boi hle engtin nge an bo vek thei ti an ngei tua si kan an bo ma khan an ram chevel hmun chu pon lammi tuma lut le chuak theilo turin an khar vek ti chawan hria Guptan elder te chuan engthil chi ange thleng niang a main linkan an bowa tuna si kan an bo vele an tia chungan seizong zong chu a hriat chuan Guptan chief chuan an mani beitu te chuan engemaw kan hriat chho theina tur thil hnu ma hnu chi an neem ti azota chuti la chuan king yang chu man mo ze thian aron tlan lut nga la kan chief ne na chuan yaw kan yan kan le kan te chuan kan pathum inzom na an siam ani ti a hrila elder dang te chuan makti takin central plains san china chu tiang ancient clans pathum inzom na chu ala thleng ngai lo ti an seya elder gunan hai chuan goklan ten somna le khathon an dong ve empty king yang hne na azota king yang chuan an don ve lo thua hril chu thua hriat nu chuan clan chief chu aril ru a boi hleya clan dang pathum te chuan goklan chu an ring to lo ti a hra thiam ta ani hun kan le goklan te hne na somna an thon lo ve a chumi omzia chu heng zong zong mo phur tu hi hun kan emo goklan emo nia an ngai ti na ani elder pakhat chuan thinrim takin engtin he tiang hi an ti theyang rin om tak le dik takin kan che fo thina hun kan nen engtin nge min te khin theya tia elder dang pakhat chuan si kan emo ling kan emo nen hian in huana kan nei lo engwain nge min rin hlelang alo ti ve bok
chung an soi zong zong chu a hriat chuan group clan chief chuan Cangqiong hena hun tlang te chet lak dan chung chang thu thar ishia ematia Cangqiong chuan kan mi te chu hun tlang te en thareng turin thu ka perfect to a ma se report zong zong a hun tlang hian chet na engma an nei lo ti in a changa chu thu a hriat chuan group clan chief chu ading choka tuna hian he thu soi ho hian omzia a nei ri lo fin fian na telova kan inrin hlel reng chuan hun kan khor halanga chu chuan chiat na bak min thlen lawang tuna chuan group clan hian inve na kan ti chak zola kan in ti chak deuh deuh angai ani atia elder zong zong chuan athu pek chu an pom veka an in hmu khom na chu an ti top ta ani elder te an chu hnu chuan clan chief chu a thin rim hle ti a hriata hun kan ti hming chu zoi sap hian alama chumi hnu chuan asin in thlakin hun mi seng chuan thin rim takin an hnuaya thok mi then khate chu alo hawa engtin nge nang ni hian he tiang tharau chaklo tak te hi in lo man khom enga ta nge mangila in ti ati chu tianga soin hun mi seng chuan thin rim takin a ora chu a chua a hnuaya thok te chu an hlau thong hle chu ta hun mi seng chuan boroka space time portal honga thin rim takin heta tang hian chuak ro atia chu chuan hriat chuan a hnuaya thok te chuan Oli Master ti in hlau thong takin an chuak ta ani na taka chuan tun hnaya dimnik lotas frame lak an tumna an hlo cham ta ka wangin hun mi seng chu a thin rim hle a an chunga a thin rim na alan tira ni ber chu ti lai tak chuan hun kan elder pakha chu hun mi seng hmuturin alo thlenga 6 star dosing level cultivator ania a hming chu hun chian mo ani ama a hmuin hun mi seng chuan hun chian mo heta hian ilo kal ka bei sei lawatia chu hriat chun elder chian mo chuan nui chungin hall master hi a thin rim hle ni in alang tun hnaya hlo chamna lian tak anei wang ani theyang emaron ti hun mi seng chuan nang ang elder ro pui tak himmal takin heta hian ilo kala min hriat ti ma sa jok ni la keima ngein kalo hmu kang che nang lo lom na mumal tak ka bot sei theilo ani ti in a changa hun chian mo chuan hun mi seng hian a soitum thlak atum ti a hria chu wang chuan anui suka purifying dimnik lotas flame mu theilawa ma se chu ti line skymanson alliance te chu imit mu an chak chho zela nangma wang hian hun klan te thil tumber chu a khot lai chho zela ni tun hnaya hall of sorts se dan hi alung oi thlak lo tak zet ani atia chu thua hriat chuan hun mi seng chuan thin rim se thian ka hlo cham iti na em ni e chu chu adikani mun hlataka in cultivating hun engmo chen ka manga hlo cham na engmo chu kan nei nge ye ma se kan hlo cham na zong zonga hian amo phurtu ber chu kan ni lawatia hun chian mo chuan ole ka hre thiame heta hian thiam no chan tir tur chen kalo kallo purifying dimnik lotas flame omna thalera energy in thak danglam na nasataka omti kan hriat thur thil tur chen kalo kala ni atia chu hriat chuan hun mi seng chuan purifying dimnik lotas flame space chunga tanga energy in thak danglam mo sawen chu aladam ti na em ni atia hun chian mo chuan tundin huna chuan engma chiang taka soi the ani lo ma se purifying dimnik lotas flame space chunga adam chua himdam taka aron chuak ani chawin kan hre theyanga tia hun mi seng chuan chu athlenga ni chuan purifying dimnik lotas flame a hmuang iti na em ni atilea hun chian mo chuan alua bungata ni e sawen hi purifying dimnik lotas flame nei chung lo kir le in min do dala ni chuan kantan apoi hleang chu vain clan ai oin itan thil karon kenga ni atia athu seila chuan achala tang chuan heavenly flame angme chakna mak tak nei flame chu ala chuaka chu hmu chuan hun mi seng chu amang ang hle he hi atia ma se engi ani ro chu a soi zo lo chu ta hun chian mo chuan sawen lo kir mai skymanson alliance chu te chhevek ang chi atia chu tianga soi tu chuan hun mi seng taksa chuan flame chu ada lut ta chu ta hun mi seng taksa atang chuan chakna hlom tak aron puak chuaka ani chuan lungai su skymanson alliance te chu ka kuta da ro atia chumhnua chuan falling star pavilion asina in thak le a master yawlaw le master feng te an lo lang master feng chuan kum khat kalta chung khan kan skymanson alliance hall of sorts aron ti boy chun chom zela ni ti asoya chuti la chuan puk chung pakhat tang hian energy chak tak aron chuaka chu wana aron kap chuak ngal he energy chak tak hi midanga tanga lo chuak ani lova poison gal atanga lo chuak ani he hian poison gal chu 1 star dosing level atheng ve ta ti aron ti langani anung lama doseng ring alo langa chu chuan a hmelan dan atikul hlea a chak mel to hle bok chu mu chuan master feng chuan yawlaw hnena tuna chuan kan alliance hian dosing level expert dang kan nei le ta atia
yaw lao chuan ni chungin ni e heng energy in thak danglam na tang hian demon saint huang khwana blood essence puina in keima ang bukin poison kal hian lotling takin dosing level a breakthrough ani ti ka hre thei ani atia an pahnih chuan an sei chhun zom zelai chuan master yaw lao chuan master feng hna purifying demonic letas flame space a thil danglam thleng aom tem ti azota master feng chuan alu athinga engma kan la hrilo ma se lungai su ni engmazat kalta khan ji an palai ron tirnen kan in bia ani chu a dragon seal chu ala tha hle ti min thrila ji an chuan lungai lo turin miron ti ani atia master yaw lao chu alangai tu aviu na chungin dragon seal chu ala chhelo ani chuan Xiao Yan chu ala him ngeyang chu thua seila chuan falling star pavilion chunga boruaka chuan energy in thak danglam na a ngala rang takin a hoileta vanlama chuan chhumdum chatak lo pung khomin dark energy chuan van boruak chu a khu veka falling star pavilion chung chu a thim ta khup mai chu chuan mu chuan falling star pavilion elder zongjong chu pon an lo chuak ngala mang ang takin vanam chuan en reng hi eng thil nge ni ti in ain zota a then chuan hall of souls thil ti ani an rin thu an sei chu ti la chuan master yaw la po skymanson alliance troy tu dangte net pon an ron chuak ve ngala mi zongjong chuan vanam chu an hoi chho veka chu ti la chuan boruaka chuan thua ron ziak ta hall of souls ten skymanson alliance telaka indona an puan chhuana thu ani chu thu cha chuan ti thum hnuwa fallen mountain peak a indona hnum berne ani tur thu atar lang chu thua chiar chuan master feng chu amang ang hlea ingwang nge hall of souls hian he indona hi rang taka an ron puan thut na chan hi ni anga tia master yaw la pon chuan engwanga man mo taka indona ron puange ani chu a hre thiam bik chi lo chu ta elder lin chuan huntleng atangin hall of souls hian tanpuina adong ani theyang emaran tia chu thua hre chuan 2 star dosing level thengto huai un chuan nie hei hi thil mak taka ni tak zet ani hall of souls din hun thirin ke ni aya an chakna chan tur om bik si lova ma se ti chung chuan indona an puangam thawani alo ti chuta fairy sing chuan tum nei min bum an tumpo ani theibok fallen mountain peak a kan sipai te kan hruai vele skymanson alliance headquarters si nunglam atangin anron be mai the ani atia master yaw la chuan an tum chu engpo ni se he indona hi pum pel the ani lo ti na changa chuta master feng hna ni ni chungin kan sipai zongjong ko khom ro engthil nge thleng ti chui turin en thatu tir bok ula chubaka purifying demonic letas flame space omna thaler chu lo thlir tir rengang che Xiao Yan alo ki le hma lo chuan kan skymanson alliance hi ngetaka kan invent kat angai ani atia chumi hnu chuan asin chu demonic flame space a in thak le ta chuta chuan purifying demonic letas flame kan huwa energy kukun alo piang to a chunga chuan Xiao Yan le junar te chu an ombok chuta chuan an pahni inkara thil tam tak a thleng to a ma se chaina hian hetiang sin hi invent himna a khau ema wangi studio hian engkiman entir vek don lo ti chu a chiang chu chu karin dan lok ani chu tiang sin te chu isha du ani chuan man huwa kha ichiar theya chuta chuan Xiao Yan le junar te romantic moments te chu chiar tur omani tuna chuan kukun chu zoi zoin a chetan ti kan huwa a chunga tang chuan energy chaktak aron pok choka wana ain kap chhongal reivak lawa purifying demonic letas flame chu about an ta Xiao Yan le junar chu himdam takin anran chuak ta ani an thafam kim mai ni lovin an cultivation level po na satakin in upbok junar hian 4 star dosing early stage level alo thleng to a Xiao Yan heroin 5 star dosing early stage level a thleng thung he Xiao Yan an purifying demonic letas flame chu hlotling taka a refine wangani Xiao Yan chu alom hlea junar hna chuan kalome min puilo la chuan lotus flame refining lai khan backlash wangin ka thingeyang nang wang chau hian ka hlotling the ani atia junar chuan ni chungin kalaka lom thu se ngai lo nangma tran pui tur chawin heta hen ka oma chuba ka cultivation point na se takin a hlok puan ni ti na changa Xiao Yan chuan chu hria chuan a thlamwang hlea a chan chu khang hun chunga an chunga til thlenga wanga a thinrim lo awangin a ma khan fallen heart flame awang khan queen medusa le Xiao Yan chunga po thil engemaw a thleng to a Xiao Yan laka medusa chu a thinrim hle ani kha ma se tuntuma chuan engkim hi junar rem ti nain a thleng vek ani ti chuan Xiao Yan chuan tuna chuan purifying demonic lotus flame hi ka refine to a ka heavenly flame dangtinen ka zom khom don ani ti chuan ka heavenly flame zongjong bel khom chu a chak zol hle anga tia chu tianga a soila chuan hen sil siama purifying demonic lotus flame chu activate atum ta ma se a heavenly flame chu ti chhuak theita re re lo
amang ang hlea zunar po chuan maktiza thian engthil nge thleng engkima thai ma lo ti Xiao Yan chuan boy mel za thian a changa ka hre thiam lo ka heavenly flame zong kha ka taksa atangin abovek ni in ka hria atia chumi hnu hen sira siam le a five flame expelling technique mana tum le ma se ataksa atang chuan flame engma alo chuak theilowa Xiao Yan ang ribuda lotus flame siam atum lai point heavenly flame pakhat ma alo chuak theilo chung zong chu a hmu chuan Xiao Yan chu amang ang zol hle a ataksa chunga thil thleng chu a hre thiam theilowani ma se voi le khata purifying dim ning lotus flame chu aron inactivate ta Xiao Yan taksa chu a ala chu flame in ataksa ati kana wang chuan Xiao Yan chuan na ati hle zunar chuan ina chu pui atum ngala ma se Xiao Yan chuan nung tol tura ti in ama hnailo turin atia chutia hriom de taka Xiao Yan a omlai chuan a heavenly flame zong chu ataksa atangin aron puak chuak veka chu hmu chuan zunar chuan rang takin Xiao Yan chu a boy pui vata Xiao Yan taksa atang hin heavenly flames paruk aron chuaka pakha chu green lotus flame ania palhina chu fallen heart flame ania pathumna chu 3000 burning flame ania palina chu bone chilling flame ani apangana chu sea heart flame ania aparukna chu purifying dim ni lotus flame ani a vine heavenly flame paruk anei to ani heavenly flame paruk te chu purifying dim ni lotus flame thununa hnoya chunglama an chhoveka a chan chu an zinga chuan a chakber le chungnung ber ani wangani chung heavenly flame te chu aloin zom khom hnu chuan pokna tak chuakin Xiao Yan le zun na te chu anung tol ngala chu heavenly flame in zom khom atang chu nausen pian phung ang hilo in siamin revak lawa nausen duom do me hi alo langa Xiao Yan le zun na chuan makti za thian an ena purifying dim ni lotus flame kha nausen angin aron piang non le ni berina lang ma se a hriat reng na hlui te chu engma a hre to lo ti a hriat nausen piang hlim ang mai ani Xiao Yan chuan makti za thian chu nausen chu a en renga enge ni ang ti angai tua chuta nausen chuan amit amenga ama ding Xiao Yan le zun na te chu a ena Xiao Yan in zomna anei ti a hre theya chu wang chuan kwa nga latuma apa amu awanga lom ang main Xiao Yan chuan nausen te takve chu alo mana naute tilawin nausen kan tiang chu nausen chuan thumal pakhat chau a soi the iwa ti chau chu a soi theya om zia chu tu main an hrelo chu ti ro chuan Xiao Yan chuan chu nausen nen chuan inzom na mak tak me anei ti a hria zoi nausen chu a thla tunge ini ati lomlo ti hriat taka tum de burin nausen chuan iwa atilia zunar chuan nausen chu ngun takina ena he nausen hian heavenly flame aura chaktak aneya I heavenly flame zong inzom khoma tangalo piang thar flame spirit ani theng ematia chu thuria chuan nausen chuan hlim takin alua bunghata zunar chu ngai dat mel takin a enbok chuta zunar chuan thilmak tak chu he nausen a hian ka golden art heavenly flame nu ma po om ti in asoi chun zoma chu hria chuan Xiao Yan chuan purifying dim ni lotus flame refine tura min pui lai khan I golden art heavenly flame I manga chu wang chu ani nge yangati Xiao Yan chuan chu thua seila chuan nausen lu chu a chul zawa a khoiro chuan a kuta chuan heavenly flame chu aron alkai ngala chu chuan chu nausen chu heavenly flame tamtak insom khoma tangalo insiam ani zia atilang chiang hle chu hmuin zunar chuan heavenly flame claim te chau hi refine ani hnuwa mithing taksa angin pian phung an nei theiti kapa hne na tangin voi kha chu ka lo hre to a chu dikani chuan he nausen po hi I heavenly flame zong insom khoma tangalo piang flame spirit ani nge yangatia chu thuatre chun Xiao Yan chu alungai dewa zunar hne na ka heavenly flame zong hi he flame spirit a hian anin zom khom vek to ani chuan he a thalawang engtin nge kang ribuda lotus flame te kha ka siam ta ka ngatia nausen chun Xiao Yan hne na mutir du nei ni om tak hian iwa atilia chu tiang thil chung changa chuan lungai lo turin a hril ni mai na lang ti chuan nausen chuan a thil ti theng chu activate ta second kha chung lekin akuta ang ribuda lotus flame chu aron pholang ngala chu mu chuan Xiao Yan chuan makati hle ani chuan he ang ribuda lotus flame ani engtin nge he nausen hian second khat lek chungin asiam thei he technique hi ke I point asiam al samzo ka ni ati chunar chuan ni chungin he nausen hian I secret technique zong po athiam vek to ni na langalo tia nausen chu hlim takin anuya ti chuan apawar chuna sazokin activate le ta maktak main second nga emo second ruk emo chung chawin boruaka ang ribuda lotus flame som asiam ta
chu chu mu chun Xiao Yan chu amang ang zual so he no sen hi mishing nge ram hoyati heti hian angai tua ang ri budala tas frame pakhat siam nan hun re tak ka manga heavenly frame no tas tam tak siam nan hian ke chuan hun re tak ka mamo nge yang ma se he no sen hian second clap te chung chawin ati the ani ti na ngai tua ang ri budala tas frame som se chu a hlom don hle an vai hian ang ri budala tas frame pakhata ka da khoma ni chuan athil ti thin na hi chu the ani lawang arel luina tia a se naw sen ril ru chu Xiao Yan ril ru nen en zom te tawangin Xiao Yan an angai tu apiang chu naw sen chuan ati ngal meyang chu wangin Xiao Yan an angai tu ang chuan naw sen chuan ang ri buda lotus frame zong zong chu mun khata ada khom veka lotus lian tak chian na sa tak thlen thei lotus pakhata asiam ta ani ti chuan flame spirit chuan van lama sang taka thon chawin ati puak ta van borok sang taka puak ma se ang ri buda lotus frame thil ti thina chu she thiam phak ba ka nia energy blast sok off chuan Xiao Yan le junar te pani chu anung tol tir hiala chung zong zong ati zo chuan frame spirit chu Xiao Yan te ma chuan aled le a in chuang ti shet takin Xiao Yan ma chuan a in lana Xiao Yan chuan alua chu sakpa chuan aro pui tak setani min ngai dam ro karing hel ngai lawang che atia chu ti ro chuan Xiao Yan chuan thilpoi mo taka thchuaka a thil ngai tu apeng in naw sen hena a san pa thu apek angai to lo chu naw sen chuan a thil tum chu a hlen chuak ngal meyang chu chu thazok ani a chan chu indona hian he flame spirit te takte hian Xiao Yan chu apui theya chu chuan a heavenly flames big power chu alsam takin amang don ani no pang chu hlim takin Xiao Yan bula chuan a thlok kwala junar chuan chu naw sen chu ena he naw sen hi a fing hle a nakin loka chuan a chakle zul ngeyang engwang nge ming duam takan phu asak lawanga tia chu thur he chuan chu naw sen chuan hlim takin alu alo bungata ming nei chakin a phur hle ti a hriat ti chuan Xiao Yan ma chuan arong kal hnai le a iwa ati le ta chu chu hre chuan Xiao Yan chu anui suka he nau te hian iwa ati renga engwang nge tuna tang hian Xiao Yi tia ka ko lawanga ti chu nau te chuan a hre chuan beidong le lom lo phel che thian a hoilen ngala a hminga chuan alung oi vak lo ti a hriat ani hi angai tu ani mai thei iwa ka ti renga engwang nge chu hmingna lo ze chumin vo sham ati te po ani nge yang ma se Xiao Yan chuan a hming tura thlan to awangin Xiao Yi lu chu mongchang ina chu saka local ro hilai muni kan chu san hunani to atia Xiao Yi chu a thohala iwa ti pa chuan Xiao Yan taksa chuan a thlok lu takala ti chuan Xiao Yan chuan junar hena chuan heta hian demon flame refine nan le in cultivate dan hun re takan mang to a tuna hian kan chu san hun to ani kan chung te le kan thlen te hian min ngai to via wanga tia junar chuan ni e google na po boina om to nge yang tin ka ke le huna he muna kom chan hi ka pa hne na ka selfie angai don ani ti ina changa ti chuan Xiao Yan chuan boroka space time portal lian tak a hong ta a tuna chuan do seng 5 star lai ani to awang le dimnik fame nge a refine theita ka wangin lai mun chu a chho san theita ani junar chu ena local ro ikalanga tia ti chuan Xiao Yan le junar te chu space time portal a chuan lutin lai mun chu an chho san ta ani hi episode pa nga episode za songko pangana ania tuna hin episode za songko pasarina thing preview om to a chumi preview na chu comment a hin a link kalo da le donia